Nute kha inhriatthiamna kan han ngen a ni. Bible changte kan chhiar hnuaiin hei zaninah committee in a lo rel tawh angin zaninah a hun leh a hmun rawt ngeiah buaina leh harsatna lutuk te awm lovin Marathi program te kan han hmang thei a. Min hruaithlengtu Pathian hnenah lawmthu awm sela, zanina Kristian thalai pawl variety program hmang tura lo kal zawng zawng te chibai ka buk. Hei hruai hna ka vawi khat thawn a tur a ni a, ka zang khawp mai a, hei ka thinphu pawh hi a chhuak dawn emaw tih mai tur bawkin a la phu dup dup thei a, a han hruai hawt dan vak pawh ka thiam dawn lo a, amaherawhchu kan mit leh kan beng te erawh a tlei viau thung ka ring a. Tling lo tak leh tling lo tak leh ka phu lo a, hruai hna thawk thei a, hun min siam sak tute leh hun tha min pe tu kan hruaitute chungah leh Pathian chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni. Hei zaninah kan variety program te a hlawhtlinna hmel kan hmu a. A ti hlawhtling leh zualtute chu member te kan ni a, member thahnem tak lo kal zawng zawng te chungah pawh lawmthu kan sawi leh tawh a, zaninah hei hun tha tak Pathianin min pe a, a lawmawm hle a ni. Bible chang chhiarna ka neih anga ka chhiar zawhah hian ka tawngtai anga ka tawngtai zawhah hian kan ziaktu kan sawm dawn nia. Psalm number 103na. Chang 13 atanga 17, Pa in a fate a khawngaih ang hian Lalpa chuan amah ṭihtute chu a khawngaih ṭhin. Kan taksa siam dan hi a hriat a, vaivut mai kan ni tih a hriat reng avangin mihring zawng a dam chhung ni te chu hlauhbet ang a ni a, phul pangpar ang hian a vul ṭhin a, thli in a chhem a, a bo ṭhin a ni. A awmna chuan a hre leh tawh lo vang. Lalpa ngilneihna erawh chu amah ṭihtute chungah chuan chatuan ata chatuan thlengin a awm ang a, a felna pawh an tuchhuan thlengin a awm ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. I lo ṭawngṭai ang. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, zaninah kan dilna te min tihhlawhtlin sak a, hetlai hmuna variety program te hmang tura mi heti zat min hruaikhawm ve avangin lawmthu kan hrilh che a. Lalpa, zanina ṭanna hun hmang tur te, I fak hla rawn i fak hla sa tur te leh Lalpa chanvo neitu tur hrang hrang te leh Lalpa kan thuchah ngaihthlak tur te ngei te pawh Lalpa nangin i thlarau thianghlim in awmpui la, Lalpa hun neitu te pawhin an an chanvo te tluang leh tha taka an hlenchhuah theih nan leh Lalpa nangmah ilo ropui ber theih nan zaina kan hun hman tur zawng zawng te i kutah an rawn hlan e. Chung zawng zawng chu i fapa Isua hmingin lawm sawi chungin kan rawn dil a che. Kan ziak thui lo sawm ang. Ang khan zanin hi Variety Programme in hun kan hmang dawn a ni a, Branch Committee, Kumthar Committee in thla khata vawi nga thaw tan awmna zelah khan a tawp ber hi Variety ah hman thin ni se a ti ang hi tun hi kum inah kan vawi hmanna a ni ta a, zaninah hian member kal pawh kan tha khat hle in kan hria a, lawmawm hle in kan hria a ni. Variety Programme Zanpui Committee member a ni a, tantu turin nula DC Lalruatfeli a ni ang a, Thuchah tawi ngaihthlakna kan nei anga nula Lalvawlbik hi committee member hnen atangin thuchah tawi kan ngaithla dawn a ni. Kan item tur te special item hi group atang pakhat ve ve a ni anga an ti hlawhtling thei dawn ni te pawn kan han hria a. Tichuan Malsai kan ngaithla anga tlangval Lalchhuangpuia leh nula PC Ramnundangi committee member hnen atangin Pathian hla kan ngaithla dawn a ni. Games a awm anga a buatsaihtu turin Pu Lalruatsanga committee member a ni dawn a ni. Lucky inzawn rin si dik siak a awm anga hemi rawn buatsaihtu tur hian Pu Lallianmawia a ni dawn a ni. Tichuanin Traio a awm anga Traio sai kan ngaithla anga Pu Lalhruaitluanga leader, Tlangval Lalnunsiama Finance Secretary, Nula Lalramnghaki Treasurer te an ni ang a, hei Branch Sawmbi te hi zai programme kan ngah hle mai a, August thla thleng hian zai programme kan nei chho dawn a ni tih kha zaninah hian a thiam zual pathum i hma an rawn hruai dawn a ni. Tichuan kan zai hruaitu te te hi Khuangpu hi tlangval Arnold Thanmawia a ni a. Hlahriltu nula la rawn nghak i hi a zai dawn avangin a aw chhan a hlau a, a naute a lo pe a. Tichuanin hei kan musician te han fak awm hle mai a, hun tirah hian kan fak nghal duh a, Dampui music ah kan hniam loh zia te pawh hriatin kan hria a, kan zai te pawh a tang nghal thap mai a, kawr var ha pali te hi zanin a kal hla hruaitu te an ni a, chungah te pawh lawmthu tur pawn kan sawi nghal a ni. Tichuanin kar leh chu thla thar a lo ni tawh ang a, July thla a chanvo neitu turte meeting chairman ah Pu Lalhruaitluanga leader, Pu Lalduhzuala thawhlawm la khawmtu turin Zosap Thura Group te an ni dawn a ni. Kar leh thawhtan zan kan inkhawm dan tur lo ngaihthlak chu zawm ila, kar leh hi sermon inkhawmin hun kan hmang ang a, hruaitu ah Pu Lalhruaitluanga leader, tantu turin nula Lalhriatpui, thuhriltu turin nula Lalrindiki committee member a ni dawn a ni. Puantu dang lo ngaihthlak chhun zawm ila, inkhawm banah hian thurel tur pawimawh a awm avangin committee member te haw lova thuhrual nghal tur a ni e. Tunkar nili zirtawp nizan hi Thathar Committee huna Group te zaipawl kan intihsiakna tura Zosap Thar Group te atanga conductor turin tlangval Zohmingthanga leh tlangval Lalrinkima te ruat an nih thu an hruaituten lo phuam a rawn ti a, kan inhriattir a ni e. Inchhiarna kan nei ang a, zanin chu zanin thawhtan zan inkhawm chiah hi kan inchhiar ang a, Zosap. Secretary khan chhiar ve leh nghal mai bawk se la tha nia. Zanin hian mi 74 kan inkhawm a ni. Hriat tak ang khan tantu hi nula TC Lalruatfeli a ni a, tunah i lo sawm ang. Bible chang chhiarin lo ngaithla ang u. Philippi bung li chang li tanga chang ruk zauhin, Lalpa chuan lawm fo rawh u, ka ti leh pek thin ang, lawm rawh u, in do theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se, Lalpa chu a hnai e, engah mah mang ang su, engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tih thleng hi ni sela kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan rawn min sawm sak rawh se. Lo tawngtai ang u. Lalpa hnen vawiin lamah te min veng a, min awmpui tawh hnuin Lalpa hnen zaninah Lalpa hnen hei KTP member te Lalpa hnen tilai hmunah Lalpa hnen Kohhran Hall-ah te variety program hmang leh tura Lalpa member te mi heti zat min hruaikhawm leh avang hnenah lawmthu kan hrilh leh che a. Zanin a Lalpa nengin items nei tur zawng zawng ten Lalpa nengin an inbuatsaihna leh an inpuahchahna ang taka Lalpa nengin an tih tur te an hlenchhuah theih nan Lalpa nen nangmah i awmpui a, i tanpui turin an tan kan rawn tihsak a. Zanin kan zawng zawng a pawn lam leh chhung lam min tibuai thei thil chi hrang hrang laka min veng a min awmpui tur chein chung zawng zawng chu Isua hmingin i hnenah kan rawn dil e. Thil pek lakkhawmna kan nei ang a, tanna hla atan conference na bu number 15 na lo sang. Pathian duh tak min hmangaihtu zaninah hei hetlai hmuna kan lo kalkhawmin kan neih remchan tawk thawhlawm tlem te Lalpa kan rawn keng khawm leh a, Lalpa heng kan thil kan thawhlawm ken te hi Kristian thalai pawl te Lalpa i rawn kan bawlna kawngah Lalpa pawimawh taka kan hman theih nan a mal min sawmsak tur che in i kutah kan rawn i kutah kan rawn hlan a che. Amen. Leh Lalko hi i committee member a nia, ani hi kan sawm phawt ang a, hei ka vui khat hruaina a ni a, han sawi lo vel vak te kha ka thiam ang a rawn ding tlut tlut mai dawn a, ah tunah nula tho leh Lalko bik i committee member a lo sawm ang. Aw le zan inah Pathianin hun tha tak mai min pe a, ih a lawmawm hle mai a, ih Branch Committee ten thuchah tawi sawi turin min han ruat ve a ni a, ih tawngkam ka thiam loh zia chu in hre vek ang a, ih ka tawngkam thiam loh vangin ah a bu a lehkhain ka thusawi tur te ka ziak chawp tawp mai a ni a, hei hi ah ka lo chhiar deuh a nih pawhin min lo hrethiam ula a tha nge. A hmasain Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Isaia bung 55 chang ruk atanga chang sarih. Hmuh ula a awm lai hian Lalpa chu zawng ula, a hnaih lai hian ko rawh u. Mi suaksual chuan a awm dan chu bansan sela, Mi fel lo chuan a ngaihtuah te chu bansan bawk rawh se, Lalpa hnenah kir leh rawh se, tichuan anin a lo khawngaih ang. Kan Pathian hnenah kir leh rawh se, anin a a ngaidam nasa khawp dawn si a. Pathian hmaah pum hi lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zan inah ah. Boruak tha tak hnuaiah keini Kristian thalai pawl te nangmah piakna hun tha min siam sak a, zaninah hei i thu sawi i thu eng lo taka in sawi turin min ruat ve a ni a, Lalpa i thu kan sawina ah min tibuai thei sual hnathawh hrang hrang lakah nangin min veng la, i thu te tha taka ka puan chhuah a Lalpa a ngaithlatute leh A sawitu ngei pawhin a Lalpa hlawkna kan chan theuh theihna turin mal min sawmsak tur chein heng hi ka rawn dil a che. Zan ina ka thu rawn sawi tur hi ka rilru a ka bei ve thin em em te a ni a. Tunlai khawvelah mi thalaipui te hnena ka chah ve duh cheu chu ih tunang khawvelah thih thut thutna te sualna chi hrang hrang leh chhiatna chhiatna chi hrang hrang a tam em em a, chuvangin kan nun fimkhur ila Lalpa lam kan hnaih deuh deuh a ngai a ni. Ih tunang laiah ruihhlo in kan nun a tibuai em em mai a, chhungkua leh khawtlangah nen Ih ruihhlo kan tih hianin ih kan taksa leh rilru ngaihtuahna kan ti chhia a, a tawpah kan kan chan tur kan hre theuh a, inchhirna bawk kan nei leh tho thin. Pathian hmaah kan tluk luh leh tho a ngai thin a ni. Chuvang chuan a tlai hma hmuh ula a awm a awm mek lai hianin Lalpa kan zun a, kan koh a ngai tawh a ni. Ruihtheih thil ti reng chung sia Kohhran leh KTP a inhmang em em te an awm ang. Sualin an rilru tihbuai in a tibuaiin sual tihchakna thinlung pu fo thin mahse sual kha sual khan Sual kha an ti hlen tak tak thei lo a, Pathianin a awmpui tlat a, a chhan chhuak leh tho thin a ni. Ruihtheih thil ti miah lo sualin a tihbuai te hi an awm ve tho awm e. Chhia leh tha hre rual vek kan ni a, ih kawng dik kawng dik leh dik lo, a tha leh tha lo kan thliar hrang vek thei tawh a. Chuvangin mi pawi kan mi pawi kan sawi loh nan fimkhur ila Pathian rawn chung zel Pathian Pathian rawn chung zela kan nun hmang chhoin Pathian rawn chung zela kan nun hmang hmang chho zel turin kan inchah duh bawk a ni. Tunlai khawvelah ih chhiatna chi hrang hrang leh nat nawh nat lawkna awm miah lo a thih thut thutna te accident tawh avanga thih thutna te a tam em em mai a. Ih Mihring te hian kan hma hun kan hre lo, chuvang chuan chuvang chuanin thil sual ngaihtuah leh tih kan chin chuan vansanin Lalpa chauh vel ila. Ih Lalpa hnenah kir theuh turin kan insawm bawk a ni. A tawpa in a tawpa inchhira kan thil kan thil sual tih avanga rilru leh tih tak zeta ngaihdam dila Pathian kan auh chuanin kan Lalpa hian min lo ngaidam leh ngei dawn si a. Pathianah chauh hlimna leh lawmna a awm a ni tih hre thar leh theuh ila tha nge. Lehkha tih zawng kha ka rawn sawi thei chu ni sela Pathian Pathian min mal min sawm sak theuh rawh se. A awm avangin kan ziaktu kan sawm leh lawk ang a, hemi zawhah hian hei zaninah Malzai hi tlangval si Lalchawngpuia leh nula PC Ramnundangi committee member hnen atang kan ngaithla dawn a. Kan ziaktuin thu puan tur te rawn puan zawhah hian nula PC Ramnundangi kohna ngai loin lo ding nghal sela. Ka hei hawt a laka ka zep tel reng a, chhiar chhuak a lo leh a. Ruihhlo theh darh lo tura inzirtirna chhiar chhuah tur General Secretary Central KTP Upa Lalzam Hmawinel atanga lo kal chhiar chhuah tur hi Branch Committee chuan zanin Variety Programme hunah hian chhiar chhuah ni se a ti a, lo ngaithla ila tha ang e. Ruihhlo theh darh lo tura inzirtirna. Thalaite hi chhungkua rinrawl leh tangkai tak tak kan ni hlawm a, thenkhatte phei chu sum leh pai leh chhuah kawngah pawh chhungkaw inghahna ber kan ni mek hi a lawmawm hle mai. Hetih lai hian kan sum lak luh kawngah fimkhur takin kal zel ila, kohhran leh sawrkar duh loh zawng thil atanga sum la lut lo turin kan inchah a ni. Tunlai hian ruihhlo avanga buai Chhan chhuah ngai ngawih ngawih, anmahni pawh chu sal atanga inchhan chhuak thei lo chu an tam ta hle mai. Mi khawngaihthlak tak tak an tam hle. Jeremia bung 17 chang 11 ah chuan, Mi kut tling lova lo hausa chu varung, mahni tui ni lo te awkeu ang an ni a, a la dam laiin amah an hransan ang a, a tawpah chuan mia a lo ni mai ang tih hi hre reng ila, Dik lo leh thianghlim lo, awlsam taka sum hmuh hi a tlo lo mai ni lovin mahni nun pawh min ti chhe thawn a ni tih hria ang u. Ho u, ruihhlovin a tihbuai mekte chhan chhuahna kawngah hlawk leh tangkai takin kan thawk thei lo a nih pawhin heng ruihhlo theh darhtu leh midang chhiatna tura ke pentu zingah zawng i tel mawlh lo ang u. Bible-in a thenawm hnena zu in tur petu chu a chung a bi e a ti angin kan unaute hnena an chhiat vekna tur leh chatuan boralna hmuna an luhna tur kawngka hawnsaktu kan nih lohna turin fimkhur tlang ila, chutiang mi kan nih hlauh zohi Bible-in mi chung bik a ti ti zinga mi kan ni ngei dawn si a, kha zawng kha a ni a, heng hi member inkhawm lo te pawn a an hriat theih nan chanchin bu lamah te chhuah kan la tum dawn nia.